Ole ama san ka thian pa channel hi watch WhatsApp phatrep to subscriber lam hi tande ulangaya sang khatling turin mi zathum vel langaya ka story ngai tha thene sang khat vel kan nia kan subscribe vek chona ting chuni maya kan channel to thin tu te comment a hian channel link kapina lawa subscribe vek turin ka som cheu ni guys atilo lo sitana pol tuile mai chapter 14 chiar chun zamang MSCPOV izak lom ni chu tiang lam hoi zong in ka bengai reng reng lo che thian thata kan ni thei ka lo ringa sin ti in phone chu ka da maka biaki ma chon min ron call le kala du chuang lo chu tiang a palai ron tir ringot turin engtin ma tong kam ka nei lova mit mai po ka mu hek lo tu nang khovela he tiang mi pa hin lo lo mani mo ti in ka ngai tua ka thil to na wang chun kain so ta hong hong ani ber mai voi som ve lai min ron call ta ka chuan kalak sak ve ta shama enge ka tingal luka ms isha thiam lo ni ka du chea shaumin ka siam lawang che inu le parem ti na thlaparon che tur kani kan no pangchia to lawa nupui pasal nei rol kan ni ve ve to min thra chianga na thatak ka thoka ka chom thei don lutuk che aron ti le chuan keima pokin chom theilom ka ti ve khera chu tiang ngota ni lo nakina pasal nei langai don kai anga mai tu chele kai anga itan engkim huam hi anom vengem aron tile ubekim iche dan hi man lai hle mai keimin ne masalawin kanu le pai lo thlema mo ka tile saka in thasung o deuh takhian ka hrialom ka che dan hi moi lo ti po ma se ka du ber nei tuma ka bai chu enge ka thiam lo na nang ne che tumin voing zat nge ka bai to ngai to let la ka hel na che rei to zia le ka du na che rei to zia hi i hre chuak oi oyang ka ngak rei che sin ti in thok ka la wang wanga sai mai tur po ka shelo ka ngoi renga ka mit tuya parol ringot engtin nge duatan hena ka soyang ubiakim ka uang tak tak le thian ang tak takin ka en man che sin le ka ti le ringota ms in chir lawang ka ti chu keima a thaber zel hi ka peng che in sang chani du point in kan lu amayang kho sakhar san kanom lawang ka sai chu keima anga engkim hlan phal tu che mangai tu dik tak itong to lawang ti in min ron chang le shrama ka ngoi data mangai tu dik tak chuan a mangai ber hlim na chu angai tu tur ani don lom ni ka ti ve saka biaki ma chuan ni e i hlim na tur ka ngai tu reng alom ati chuan nang ka nei che hian ka hlim ring em ni ka ti le saka biaki ma chuan ati ra chuan i hlim nga lo po ni thai ma se hun a rayanga ka mangai zia che sha chawanga i hlim em emang ati le ya mangai dang ka nei to ka ti maka phone ka da tin phone chu da ka tuma la da lo te tuna khan mangai dang ka nei ti tiro ani i mangai chuni tan engkim kalsan venga mem achung ta thlengin chu chu ngai tuaro ti in do ta chungchang chu ron soya ngame engkim kalsan in min zui ngam ka ti chuan anui lui saka chu ti mo a kau ran po chu san theilawa in buai ni lo ni ke chuan ka engkim ka kalsan phalasin nang kalsan ti lo chu engkim ka thei vek ti pa chuan anui lui saka min kalsan ngai turin kan len zom ngai lo shrim shrim ti pa chuan phone chu ka off maka ka thian rim lutuk chu ka tot upa ka lu te chu hai moi moya mani lo ma tak sa chak lo nen tun na hi ka hrisel thei reng reng lawa komin thlasik vot lutuk hi ka zo lo ani ka reng ka chon te hi ron duk le ringota mani lo ma ril ru ha ve to sa nen chu tianga biak ki maron om chu ka thian rim lutuk hi ka so bor bor hi ni ber mai ma se biak ki ma thiam lo vek po ni lo ka pa phal na mulo chon a chengot lawang ti ngai na ka shelo lutuk chu ka ru ma chon ngoi rengin mani ngai tu na kom chon ka om ngot ngota kan thole hal thina dota message po chu ka murenga ka reply mai ngam lo min ru turin ka ti mai don em ni ma se chu tianga ka ti ni chuan ka pa ni na te ka pa zom na zong zong te kau than le pathian ta na thei top chua alo pen chua ve to na te kha kom dan tu ri ka hre thiam lo ani ka pa in mi zinga min chuan ve thin zia te nuam te taka thalaya ka rong bol na te mi zinga soilai te chunga soilaya chuang taka min mel dan zong zong te chu ka mit thla chu na ron thar zut zuta enga nge mo mangai na chun kan tluk lu ve ngot ni te in ka ngai tua om dan ka thiam lo do ta ka ngai tua ka zui mai don em ni tin ka ngai tua
chu tiang ril ru ka put ve le chuan ka pa ka mi thla ron lang ve le ngal zat zel box si he thil hi siam thadana turani pasal nei lovin mai la chu enge poina do tanen ponin nei lovin kanin kop thei tholom ti ten ka ngai tua ma se chu tiringot chu ani reng thei ka ring tak tak box si lo ka beidong lutuk chuan do ta chu ka call topa lunglon lama in nei boruak chimin an hlim me ka nga wati boi chu kain thlasung viawa ma se ka hril ngei chu ngai ka ti si ka call chu rei lo te aron chang hala hello ka message nga tingai reply lova aron ti ngal wat renga thilom zia engkim ka soinu chuan kaima chu min dem don hena ron tonga angai dan chu om ka ti tho ma se engtin nge chu tiang chuan min ngai thei jok le ma se tun hi in ti thin rim le in nial na hun ani lo do tan hena chuan biak ki mamit mai ka mu lo zia le ka nar jok char zia ta chu ka soya do ta po chuan ka thu soi chu ring aniang ma se kan buai na chin fel dan tur chu kan hre chuang lo do ta chuan eng po ni se naktu ka in kut sui zo ve le ka ron huang a ti tangota chu thaberang tin ka changa ruwa man na po kan nei chuang lo do ta chuan ms tuna ri chuan in ngai tu ka du tin phone chu da kai poin in ngai tu nan hun ka mamoni chawkala ma chuan ka wa chuaka ka pa chuan bible alo chiar mol mola kanula chome velumin alo che sat sata siami chuan lekha lo zira ka chunga thil thleng tur chu hriang pon anom lo min ngai sak mi alo ni ten ka hre hiala ma se ka ngai to le chuan kha chen ka ta na engki man lo ti to na te min mangai zia le min ngai to zia ta chu screen a chu ang mai hian ka ma zona chuan aron lang zut zut ani mai an ni kal sanin an thu oi lovin keima du zong chu ka thang thei lawang ti ten kan ngai to le thin ka tot upa om ngai na ka hre lo lutuk chu pa miskim te nuam sam lo rewa ka zuk kan lok teang ka tiringota ando ta te aizola nom lo tin hre ve boka kal chun phal ve maya miskim ten amo saten nei chu azui ve ti pon hre chuang lo chuan lama ka mang tangot mai ni ka chuak chho chu kal na tur mai ka hre lo viawa una nu pui chu ka han tlo zuwa ya ani po hi kan thalaya ka thian berania ka chanchin engkim ka hril ve na ni min hre thiam ve em tu ni bok ani chuan ms kai chu kan kau thana po du than sen lo an oma mi tha tak tak an oma na tinge taxi khal tu ve mai chu i thlan tlata i pa thutluk na chu aswal ka ring lo a te char chara nia i soi dik tho ma se mangai na hi chu lo mak em ani kan du wang ngotin tu ma kan mangai lova kan du wang ngotin kan then thei boxi lo tuna tak chuan then hi ka du ve thawa ma se ka then ani chuan eng tika ma ka dam to ngai lawang ka ti ve khera pui chuan kai chu kala tong lova ka hre thiam lo kan pastor te kan evan te ron la ti dan om thei mai thei sin ati chuan chu tiang em chu ka ngam boxi lo tin chu tiang a chin fel mai thei ni lo zia po ka chiang sia pui kianga po ka ril ru ha chu eng ani chuan lo wangin miskim te chu biak ka tum tangota ma se ani po soi tur ka hrevek ka then thei ani si lo chuan in ru mai turin min tianga chu bak thu min ron tur nei don chuang lo belo lo teang ti in aizol khapuya chun kei main ka tlan kuala in ti thoven tumin ka right kol vela nei ber mai ma se ril ruiro a thoveng thei mol si lo ani reitok tak pon lama hun ka man nu chuan a vot maya ka hole ta topa in kalu ta ka chung te po chu ka bechak lo room lam chu ka pan tlang da ya kanu chuan masom idam lo em ni tun lai hi inom lo thei mel riau mai dam lo te hi zep chi ni ngai lo ania ti in ka chana bei sei tak chuan room a chuan a ron ta ka dame tun thasek borok in thak thu thi ka zo lo aniang tin ka chang maya ka pa chuan pona te hian in chuak tam lu tuka khawang khaniang dam thluam hian a lo ti ve boka kamua mute ro chuak thailo do ta chu kan text le ngota ti dan tur kan soi duna in mu nge chu kan tuma te chuan chu zan shom tak chu eng tin mo kan mangral ve thei sha ma zin kar ni chuak ta chu trumdang ami ang tho ni ma se trumdang angin a moi ve hau lawa lungai na ma hruai ni mai ka muwa ka tho nuam thei meu lawa office lama biak ki ma mu mol mai te chu ka hu phurani ma se ka kalangai miau mai sia do ta chu ron ho don le don lo chu ka zota hei in kut suyan zawa chung khat laina le threnum khoweng te nen royan bo sai ve a chu minom pui le ramla amo sa hian ati ve tlat sia choi kham ve le miskim te nen kan ron pheyang atia om shim la ti dana om deu mana ka te ringota te chuan office tur chuan ka chuaka biak ki ma chu ka mung hal renga amel po ka mel pailo min biak point a rul tok lek chuan ka changa chu mini kan office boruak chu a rit hle mai midanga chuan ka hrelo keile biak ki ma bi ka chuan a rit tak zetani
kan ban ve le chuan miskim te te in lampan chuan ka tlan nga la do ta chuan chuta chuan min lo nga thu soya ka zuk thleng chu hun rei takin mu to lo ang mai in kanin kuwa chuta nget tak chuan kanin kuwa a top na tur ang mai na ni kanom ni miskim te chuan engtiom zel ngain tum tiamin zo chuan kan panhi chuan kan ngoi wanga do ta chuan ka hrelo kanin rumai don em ni ati zoi sapa kai point chu chu ka ngai tua ma se i hriat kha ti in do ta chu ka mela nia ka hrialom ati chi lo ani chuan palai an ron tir ani chuan an lo o nge yang atiro zoi sap chuan atia engki man sei fel vek to ka ring hial zok amoya an ron kal ve mai don ani ka ring ka ti chuan do ta chuan zanina palai ka ron kal veang ati tamuk mai mo achi lawang ka ti po chuan biakima palai ta chuan kanin mangai ni ti hi hre dal se mi pani in mangai takan pothen don ani ti hi hre ro se ti na dinga angoi wanga engei ngai dan tiamin zo chuan ngai dan ka nei lo engma chu chu na chin fel ka ring lo ka tia miskin te chuan nia thil ti buai mai lo mo atia do ta chuan a buai sa vek to a ti buai bel tu rom to chuang lo a ti hluka kai chuan do ta chu melin kan ta na thaber tur ni a hriat chu ti mai ro ka ti ve to pa do ta chuan kapa ka minanga palai ka ron kal tir veang ani point nangma an ngai chang lo chea kai point chung te ka ngai chang don bik lo palai chu kan tir thuang ani mai lom an ti le ngota kim te chuan i mol ai mai chu tiang in ati chi lo pa ngai don msc pa te bianga palai point kal zok tur lom ala uti ve khawa engma fel don chuang hlei nem tin do ta chuan a chang thung fel don lawe ma se chu tianga palai han tir thu ave sak chuan tunge mol phau ber don msc hinia sin thui deuh ngai tuaro atia do ta chuan thokan la hala ani engtin nge ko manga kapmangai bel pasal nei ni tur chu ti hian ngoi rengin ka ngai chang ve tok mai don em ni heti hian kom top don tinami ati vin hlara o inin ruk du lo chuan chu chuin chan ani mai palai po chu tirin hankal sum sari maula engma fel don lo akhir zual mai in kop lo tur topin lo in kop ani hi thin rim deuh tak chuan ukim te chuan ati ve ta saka do ta chu sofa chuan a thun noka akut chu atu khoma suin angoi wanga ms tiro ka kothi wan ro atia hre thiam lo deuh chuan a kut chu muang chang chuan ka vuana kalang atiringot khoya mo ka ti chuan min ringem atiringota ma se ka chungte ka ti sapa I chungte mual phau na tur engma ka ti lawang kalang ti chau chu sainon le ka scooty so ka ti po chuan ti khan lom ro se ati maya ti chuan do ta chu ka zuya scooty a chuan ka chuang ve topa kanin lam chu kan pan zela aum zia ka hrelo do ta enge kan ti don ka ti huwa ipa hena kanu pui turin ka dil don che ati chuan om ziom don lo tra o chuak chuan ka tia kanin mangai ziatal hi ka hril don an ti leya akut veilam chu ka vuan ngota kut khing kha chuan scooty chu khala ani po chuan ka kut chu nget takin a mera ani do ta chu a thaberin iring mo ka tia engma thaber om lo ati chuan kai po chu engpo ma chan tur chuan kain ruam man ve ta topa kanin kan thlenga do ta chuan ka kut chu chel leya nget takin a vuana kanin stepa chuan kan chuka gate chu kan honga kanin kan vain chu tu man lo om lo alo in lok thapa ka phone chu ka en vata ipi dam lo zuala wangin kan chung koin kan chawa zana kan ron ho chawang office in ban huna ron chhaw ve mai ro ti chu min ron thona do ta chuan in rumayang ati chuak lola ka ngoi wanga ai achi lo do ta kan thutiam bo chetu zoka ka tang mayang ka ti tangota mo ati huwa ka mangai lutuk chea ma se kanin then hi acha khovela hian kanin mangai na thon thu hi heti chen chia hi zia lo ka omaniang kan thon thu chu ti hian a top to ni ka ring engkima kalom ka mangai reng tong che ka ti rual chuan do ta chuan mo iti tak takem ms tin ka dara chuna vuana min soya tiang ringot top tur chu kan ni lo ka mangai che ka then lawang che kan ti ni lom ni ati lom loma ka ria ma se engtika ma rem ngai don lo engkim shalok vekin kan kaltlang luya kan tuar ta ni hi atok to kanin von reng chuan kan na ton mai in thla to mayang zoi sap chuan ka tia do ta chuan chu idu dan mo thin rima wanga ukhur der chuan atia nilo ti dan ka hria tom chun ka du dan chu sia ka ti leya bang chuna takina nek chura akut chu thi songa mola du tok ro engma om ziom lo tin ka danga
nia engma ziom lo ti ve supin heti thleng himo kan thon thu chu ti in anui lui saka ani ni don hi kun deuh lap chun katia a thalom idam tiro iril ru analo tiro ti pa chuan kamita tak chuan min mela in su deuh fe chung hian ka he chu ka pet fan fana kadam ka ti thei sha ma do ta chuan keipo kadamang ma se tiro kan viwa khanikal durang atia ka ti le ringota kho chu tlai to in avot to viawa athim don roi to a mana kan kal dun na chuan min phur chhawleya kan thlen me chuan daru ka pel to kho chu thim vek to a chulaya po chun tu man lo lo omri lo do ta chuan helai po dar ko vela chuan aron lun le mayang ati sapa local ro ti in amma kanum dun na abirulaya chuan kan phaya do ta chuan kamangai che kamangai reng tong che tin min ko awong wonga kei point kamangai che eng tika ma nang anga mangai hi ka tong le to ngai lawang ti in ka ko let ve boka do ta churing takina aw waka ma se ziom chuang si lo kan hanin fob le ngota kan ngoi dun le wanga do ta ilaka ka pek thei sang ber ka thiang lim na hi ka hlan che idu dan dan in min ti thayang ka ti tangota do ta chu kun renga tun ma karil ru chu ni se kan har hau lawang che ma se thiang lim taka pasal nei hi I phu ni kha chen in von to na kha ka ngai sanga dik tak chuan kei point ka dulom ma se sexy poi mo ber ni lo alu ber po ni lo alu ber chui mangai na zo ka ni noi lui sak chuan nang hian min ti danglam ta ve ka ni hi khatiang kha ka soi chu ka ring ngai lo ti in a noi lui saka kei chuan kei point khatiang kha ka soi ka ring ngai bik lo eng kim hi a hau vekin ka ria ti hian kan om reng don em ni ka tia do ta chuan du thu sam pariat na mun nuam le thoveng taka tu ma min ti boi phak lo na hmuna ka mangai ber dara bai chungin ka hladu ber ngai thaila earphone pakhatin tromin ti chuan akianga chuan thamuang taka muthil siai ka chak ti in ka dairia ka zia churon sei chuaka a soi zo chuan min ena engma kan ti hlotling thei don talo ni hitiro mitui parol trewa ka ti chuan nilowe naktu kala omalom office bangla alastan kanin dei donem ni noi lui ti hriat tak chuna tia kan kal don ya ka ti ve maya do ta chuan du thu sam pani na hei chu kalolan ma mi dei to ti na nuya kei po chuan kalo en ve top engki ma top to tur chu na ka ti ngoi ani do ta chuan ka kuda wan chung chuan a soi chun zama zana in dei kan pani en kai rialin zan bo ruak thiam tak noya vanzola arsi tam tak lang thei se indu takin kal du nila kan malam hun te soin ti dun mel melila ani chuan min mangai ziale katana rin omsia min shilpa mol se chu tiang taka min mangai tu chu tongila eng tiang chia nuam le hlimom nge niang ti in min mel rala eng tiang chia hlimom nge kan en donem ni ati chuan ma se scooty hi kativata ani chuan min lak sak thei turan omalom durtlang leitan kan thlen huna kan bedonia atia kan thlen chuan a thian pani chu lo omin pakhat chuan du ta scooty chu khala pakhat chuan an scooty ron ken chu khal boka zanin chu hot lai po poi ka te lo lo a miskim te chu ka chung te biak dan tur ka hril veka kei point ka chung te chu message in ka tlai chan chu chuan lam siamin ka hril bok do ta scooty ron la tu mi panin min kal san hu chuan do ta chuan kan tir ngota a vot don hle mai ati chuan ka kut chu ka tuai vuta nia ti in ka thokhu vata kanin ena kan noi dun ringot tero kep te hilo zen la atia ka kut le lam chuan do ta ipte chu ka zena in si chial chuan kan kal duna kan man mo lo vanzola chuan rc te chu an lang uta zanin hian hun har sa takan to kani tin hre ve lo nia moi takin vanzol chun luak khata te chuan kong pui re ru ya chuan kan kal dun thlanak naka zan chu rei zela ma se poi kan tilo keini pani chuan zanin chu ral to lo se kan ti hial zo kan chuk thla zela kanin ton tan te soin do ta chuan ka mu tir chekhat min du hi ka ring lo hrim hrima ma se mule chekha ka chak lata nula lak ve tak in du tok le chapo ve deuh tak tura ka ngai chea ti in kan hara chuan a piai le suka tuna min hriat chen nu hian engtin nge min mu ka ti le wata nula chelo tak chuila ni renga pangchang tak lulul tak ni loi se nu le pa za thiam tak ma se ti taw pai zet ati chuan ka ti taw pai kher lo ti in kanuya ma se chung rela ro arum wong thung
engkim chu a top na tur vek ani to mai sia do ta chuan ani nangin ke engtin nge min mu ati chuan o tlangwal cha po ve deuh kol ve deuh ler ve pa ngai tak muin ka mu che chuan zuri min nam deuh bokin ka ria ka ti chu ka oi kher lo o arim namin kan service ngai lo ati wata tak tak alom khamini khan i roi tlatin ka ria ka ti chu ani mai thei amo sanen regular kan in kom lai khania ani tuna enge min mu dan ati velea o ilo ler tak tak ka ti chu ani mo ka ler mo te in min de ka kalte ti pa chun katlana kan hanin le te te a kanu chun min ron call do ta chun zanin chu phone off ve ve ang ti in phone chu kan off ngala kan thlang lo ka chuan food truck lo ding chu kan hmuwa ta khon tingela engemo min te rum deuh thei tur inang ti pa chuan kanin kwa thla midang kan kher to lem lo zanin le nak tuk na na chu kan ria reng to tur thil kan ti ngai ni ma se top tur anga kai ngai tu hian ka taksa hi aron na sok thei hialin ka ria dam tak angin ka omna chung re ro arum kok kok sia do ta hi engtiang chin nge aum veang adam ve tak tak angem engtia nge he thin lung hliam hi ka torang taksa hliam angin adam ve mai thei ngem hunin ala hrilang chu tuna chuan nga tok mai lo chu ti thei ka nei si lo ni ole khati zong khani sela chuan comment ka pin chuna subscribe chuang lo ka ti maxino uyang te channel tang ka lo ka comment ka lo subscribe che ve chu tataka en pai zone lo pon subscribe kha har chuang lawa alu ve a lo wati sak ve teu a voin chu ka ziak toy deuh hrim hrim a hun ka nei tam lo wangin chuanin naktu khi kurtai herna ka kal mai theya chumi wang chuanin ka zia man ka ring chia lawa ka chiar man ka zia man ka ring lawa ka chiar man pok ring lawa tin a toy deuh wangin ka thei pato pin chiar mon ka tuma ka chiar zoi pha dein ka ria ka chiar rai hi chuanin ka lo chiar rang thina mase tun tum chu ka tum lui lu tuka a zoi pha mai thei o engponi se ka soi thui thunung hi nei du a zia su tene mero